Umm awle, a hmasa in Rumliana channel a la subscribe lo te kan awm anih chuan kan lo subscribe sak leh theuh dawn nia. Hei tun tuma video kan thlir chho a kan en ho leh tur hi hei kumin hian accident neuh neuh tih te hei motor insu a tam a ni. Kumin sangni 25 bikah hian a thleng leh zauh zauh thin a accident a thi tih te maw. Hei tun tumah hian car leh scooty an insu a hetah hian Ricky-a kum 60 mi a boral ni awm tak a ni a, a thi ni awm tak a ni a, a pawi thin khawp mai. Lo insu na deuh mah ni sela nunna em te hi chu chan lo sela mihring nunna a hlun zia kan hre tlang theuh awm e. Chuvang chuan Ricky-a kum 60 mi vel lek a ni a, a uiawm khawp mai a, uiawm tak a ni. Chuvang chuan mithi chhungte pawh kan tawrhpui tak zet zet a. Engpawh ni se, hemi car leh scooty insutna chungchangah hian thu kim chang zawk kan hriat chho theihna turin Chhingchhip Joint YMA President Pu Nuna call record a an kawmna te kan ngaithla chho ang a, tichuan sawi bel ngai awm anih chuanin kan sawi nga a awm lem lo anih chuanin kan ngaithla chho char char ang. Hei a an accident hun kha dar ruk vel bawr niin kan hria a, hei kan chiang chiah ta lo a hei keini pawh inkhawm tumin kan tia chaw kan ei dawn vel hnai a ni. Venglai lampang branch atangin e hei chhiat kan tawk tlat mai a rang lamin damdawi inah rawn tlan phei rawh an tia kan tlan phei a ni e. An accident dan chiah hi bak tawng atanga car kiwi tlan phei kha tuna Ricky Zomuanpuia Sawmi Pangzawl khua a tleirawl a nih chu kum 60 amah hi kum 60 mi a ni a chu chu A nu te a zuk kan ni awm tak a ni a Aizawl lamah chumi a rawn tlan hawng leh nen chuan Mivko hnuai ah sawnin an insu a, chu chu Ricky hi a rang lamin Chhingchhip damdawi inah tlan luhpui nghal a ni a. Chuan kan han bawih sawm char char a, amah hi a tar reng a, YMA ten kan han vuan bet a, a kut leh ke te kan han tawn a tiang chuanin kan han buaipui bawrh bawrh a. Engpawh nei sela ti reng chu thil dik a ni lo vang, a chhungte hi a rang lam in bia ila an niin An ngaihdan te la ila, ZMC lamah panpui mai ila tha ang a kan han ti a. Tiang chuanin ZMC lamah panpui turin ambulance damdawi ambulance te chu kan han buaipui chuk chuk a. Tiang chuanin kan han hlang tura kha A luak ta vak mai a, a luak zawh atang khan kan inhlang tur kha a kan hlang hman lo a nih chu. Chuanin a mitmeng kha a rawn danglam tak avang khan engpawh ni sela a uat lamah la lut leh phawt mai la tha ang kan han ti a. Tuna Pu Nuna sawi kha a tal a tih kha maw? A tal vak vak a tih kha an vuan bet te chu niang a. Khami kha a thih a thih sual tur ang chi ni thei engem tih te kha ka ngaihtuah chho deuh mai mai. Accident tawka na tur em em mai kal tur a nih vang nge a khawngaihthlak hle mai. Puat lamah kan han la lut leh a tiang chuanin kan doctor te leh nurse ten theih tawp a chhanchhuah tumin an han bei a, marawh chu a nunna kan chhan thei ta lo a ni ber mai. Tiang chu an dinhmun, kan dinhmun a chu ni deuh ber mai e. Aw, a nih chu. Nichin khan a rawn luak a, a ti bawkin ka hria. A taksa a khawih viau tihna a ni. Pu Nunta khanin in report tha viau a, tlem azawng han zawh belh lawk che kan duh a, ina hrethiamna kha. Lainat awm rawlthar kum 16 mi chauh an ni leh nghal a, lainat awm em em mai a. Enge khati lai an intih palh kha hma zawngin a insu deuh bur mai tihna a mi a nih hmel em ni? Aw, hma lampang driver side car hi kan evidence hmuh theih chhun chu ni deuh mai a. A car car hi headlight hi a keh a, tin driver side hi glass hi a khuar duh mai keh nasa ang reng khawp mai a. Tiang chu a ni a, a scooty pawh hi a hma a hma hi a keh a chhe hneh khawp mai. Tiang chu a ni e a dinhmun. Chiang viau a ni chuan a. Tunge thiam hmel zawk tih lam kha chu kan inzawh tur pawh a ni lem lo va. Tichuanin khawngaihin Ricky-a kha Ricky-a inti tain kan hria. Ih enge a nu leh pa te kha an hming te insawi mai thei em? Nge har deuh em? Har deuh tlat mai a. Chu chu nia khalai kar kha thil sawi chi vak pawh ni lo deuhin kan hria a. Amah hi nu leh pa kar a awm chiah. A pa bulah chuan a awm tho ni awm chu nia. Amaherawhchu chu a nu hianin pasal dang a nei tawh ni awm takin kan hria a. Tiang chu an dinhmun a ni a ni e. Khalai kha thui tak han sawi theih kan nei lo ti mai teh ang. A pa hming pawh kha sawi leh sawi hnu a a hriatthiam a har ti mai teh ang. Khawi zawk nge a pa zawk ang chi ti mai teh ang. Awle awle. Aw tichuanin i Ricky kha dar engzat vel tak nge tikhanin an boral kha nen han hriatin han confirm kha? Dar sarih leh mit sawm khan kan han confirm a chu ni ta maw? Umm umm. Aw a nih chu. Tichuanin enge khatia thihpui khawp hliam a tawrh kha ah chip chiar a sawi chi chu ni kher lo mai thei a, in hmuh dan chin a kha an sawi deuh thuak thei em? Kan hmuh danah chuanin chu kan han bawi sawm pawh kha a kut leh a ke hi a var nghal vek ringawt mai a. Ngaihthat lohna kan han nei a, doctor te pawh kan han ko a. Aaa eng emaw deuh te hi a nei ni lo maw hei a taksa ah hianin hliam han thihpui tur awm ang a awm lem si lo va. Aaa a khup ah hian a pilh ve deuh hlek a, awm ah hianin tlem tein a vun chhia hi pilh phei ve deuh va. A lu lamah te pawhin sawhna eng emaw hi kan han en deuh pawhin a awm si lo a. Khang ho kha an thihpui tur ang chi hliam an hmuh tur a chu awm hran lo va. Marawh chu kan doctor khanin eh internal bleeding a nasa a ni a tia, a thluak lam nge ni anga a kaw chhung lamah hian ka hre chiah lo va, chu chu a rang lama tlan thlak pui a ngai a zia. Chu chu kan han hriat deuh dan chu a ni deuh mai a. A taksa ah engmah hliam a awm lem lo tih kha a ni. Amaherawhchu chu internal bleeding a rawn ti a. Internal bleeding a va khawngaih thlak ve. Amah lampangah pawh eng emaw harsatna peng te pawh a lo nei thei a khak te kha chu ih kan sawi thei a ni lem lo a. Hemi accident te hi a zia lo khawp mai. Kan hma hun hi mihring hian kan hre si lo va, Ricky pawh hi hetiang hian a awm ang tih hi rin phak ngaihna hi a hre dawn lo reng reng. Amaherawhchu chuti hianin nunna meuh chanin ti hian boruak a thleng ta si a, amah la naupangah a van uiawm em? Uiawm tak a ni. Chu nih chu. Tikhanin maw a ni le Punun i enge amah kha lirthei scooty khan amah chauhin a chuang nge tichuanin midang inhliam te khatiang lirthei danga chuangah te pawh an awm em? Awm lo ve, Pathian zarah car a chuang ho te pawh kha engmah harsatna an nei lo va. Marawh chu chu amah a rawn chho a ni bawk a, tumah han eng emaw ang khan awm lo va, inhliam ang kha maw? Amah hi tian a che sual a, a van duai ta a ni deuh ber mai a. Nia. Heng chu kan dinhmun chu a ni deuh a nih chu. Aw, a nih chu kha kawt tlang pawh in buai hle mai a, a Mizo kan nih chuan tiangah hianin kan buai lo thei lohna lai te pawh a awm bawk a. Tah khanin engtin nge hei PME postmortem te pawh tih turah kan ngaithla ve ngawt a, tah khanin eng angin nge a ruanga kha branch lam te joint yma lampang te khan zan inah an khaw lamah han chhuah phawt a, khatiang chi. Ruahmanna awm nge khatiang lai kha an sawi deuh thuak thei em? Chu engpawh ni sela a pa hi Pangzawl lamah a awm a, ruang la tur in tunah hianin a rawn kal niin kan hria a, chu chu kan lo nghak tawp mai a. Pangzawl lamah hian a ruang hi lak phei a nih hmel a, tiang chu kan dinhmun a ni a. Nia, zan inah hianin kal phei pui mai chu an duh zawk kan ring a, anmahni zawk hianin. Tiang chuanin nia, helai atang pawh hianin thei thei in zui phei ila te pawh kan han ti a. Mau chu hei tunah hianin inkhawm te lo nih vangin committee branch in OB te an rawn la thleng kim lo a, kan la sawi chiah lo a kal dan tur te pawh hi. Tiang chuanin kan han sawi khawm ang a, helai atang pawh hianin theih hram chuan zui chu kan han tum chu a ni a. Marawh chu nge kan thei ngem tunlai hi kan boruak hi A kan buai ve tlang tawh khawp mai a, sorkar ta khawp te eng eng emaw ten an inhlawm a, kan hruaitute leh kan hotute hi. Chuvang chuan kan zui thei turah chuan ngai ila, mar chu kan lo thei lo te pawh a ni mai thei a, khalai kha a hei kan la sawi ho chiah lo a, ka hre chiah lo a ni. Aw, a nih chu. Ni e kha Punon Joint yma President te India tin Chhungkhat te nen te khawtlang nu leh pa ten rorel ngai tin la nei dawn a, hun han lak rei lutuk chi khan ni lova zawh duh che nei nual mai la, enge kan he vanduhna chhiat tawhna an thlen chungchangah hianin enge kan sawi dun bak kan inzawh bakah khan eng emaw thukhan atana han sawi duh ngaihmawh deuh hlek te kha i nei em? Aaa nia, hetiang accident hi hei kan khuaah hianin an han awm zauh zauh ta. Aaa hetiang hi nia mahni lawkah khanin Serchhip lamah te eh accident helai rawn thi te pawh an han awm a tihian kan va thlah thin a, khawthleng te hianin yma te hian kan va thlah thin a ni. Tiang chu kan han dinhmun a ni a. Ni e, kan hriat tura pawimawh kan tih chu nia, hei Mizo nih hi a nuam ka ti a, a ropui ka ti a, hei chhung leh khat te awm lohna ah pawh hmangaihtu tak tak yma A hruaitute piah lamah pawh tlangval tlawm ngai, a nula tlawm ngai te hetiangah an rawn lang tuk tuk mai a. An thawmhnaw hak lai te, phelin anmahni kawr hak lai te an han tuam hlawm mawlh mawlh a. A theiin puan an neih ang ang te an rawn thawh khawm a tiang ang chuanin A Mizo ah hianin a chhung leh khat te awm lohna ah pawh thihna ah pawh hianin a va thlamuan thlak awm teh lul em Mizo nih hi eh he kan khua mai in an tih chuan khaw dang pawhin an ti dawn hian kan hria a YMA hlut zia leh ropui zia hi a a lang chiang hlein ka hria YMA vul zel sela tih hi a ka duh. Tak zet a, ka duhsakna, ka duh sang ber a ni tih kha a kan sawi tel leh duh nih hrim hrim chu. Umm, tikhan thukim chang tak maiin a rawn sawi a. Mihringte hian hma hun hi kan hre lo khawp mai a, fimkhur sen hi a ni thin lo a ni. Engemaw chang chuan fimkhur sen hi a har a ni. Tin, hetiang ang thihna chhiat tawk kan awm hian tuna Pu Nuna sawi kha a dik chiah. Mizo nih hi a nuam a ni. Kan thei ang tawk, kan phak tawk tam lo mah sela, kan phak tawk theuh a, theihtawp chuhin kan tlawm ngai a. Mizo tlawmngaihna dik tak a ni a, Ricky-a kalsan tak a chhungte zawng zawng kan tawrhpui tak zet a ni tih kha ka rawn sawi leh ni rawh se.